Clear tu lengai thatu duam tak tak te hin zawain chi bai le vek ule ole tun truma chuan kum saka zako som kuan ti chuwa buried alive ti chu kan clear ho ve thung don ani ama sain lom thu soi ka duwa kan naw ruatan delhi atangin mike miron thon wanga achunga kalom le mai chu ba ka channel min ngai thut saka min lo thlir sak thin tu te chunga hin kalom e mani ti ka soi du bok in sakna mun chu ron langin chuta chuan contractor hlotling tak mai clean chu haron langa office a chuan ron lut me kani office atang chuan anupui mel thatak mai jona chu habia anupui hnena chuan weekena abula om lo wang chuan thupha te hawa choya anha tho ban velea aron hoang tina varil ma se anupui chuan angai poimo lutuk lo ni hian alang khuma chuan cigarette azul hat hlata chuti lai chuan clean chuan dor tu dang alo neya in lama ve thung chuan joana chuan daka tanga thil lo thleng thar chu ala chuti lai chuan an ui chuan ani chu halo bau char chara clean chuan an in lampan chuan a motor churon khal meka chuti lai chuan sheriff chuan ani churon ti ding tlat mai local sheriff sam chuan clean chu haron pan phea lui kalpuya aron so maloni Green chuan adupui hnena weekend a man thei lo wanga a in thiam lo thu te amai ro chu hun ola in siam thei tur thu te har sil vea chumi nu chuan sheriff nen chuan an in thla ta a in lampan chuan man mo tak chuan ron tlan ta hani in a thlen vele chuan an ui an khung na bom chu a hong hal thuya kong khara han hon chuan a ui diuk chu kong khara han hon sok chuan alom kher mai halo zuang zar zara Green aron thlen po chuan joana chu lom mela pute chiam lova a pasal hnena chuan a message ron thon te chu a hmu vek thu a hril a pasal hnena chuan a doctor hmutura a chuat huaya ngai tur thu a hril zuya Green chuan anupui hnena chuan a hna chung chang chu soipuin dollar makta duai khat le a chan vea asum don na chu leya an ron dil thu a hril ma se ani chuan hral chu hadu hau lova Jana chuan ani chu a hna hral mai tur chuan alo nge na ma se clean tero chuan hral chu hatum bau lo an sum dona chu hral seng tin ngen khosakang tin an bui chu zota anupui la chuan hlim takin New York lama kan le tang chu ti in thinrim takin alo chang zui ti chuan an nupa chuan in hnial ta hrepa clean chuan New York atanga mel sang ni zet mai chu hna thok tura an kal dan te chu ha soya chuti maya an sum dona chu hral aril ru khau lo ani jana chuan hlim lo zet chuan an in chu chu sana a pasalina a leisak a kar pola chuan chuangin man mo takin atlan chuak ta a clean chu abang bowin a hril hai kher mai chumi hnuwa chuan clean chu sheriff nen chuan sahamanin longa an chuanga clean chuan a thian pa hnena chuan amang an na thu te alungai na thu te chu a chak chuak ta a Sheriff po chuan emaw halo soipui luam bok Green chuan anupui jana chu khopui nula ania chung lai vela han chen chu nuama tilo hle ni na soi chuti mek lai chuan jana chu a doctor nen chuan a loin ngai zo reng mai hi lo nia chu a doctor ming chu Scotland ani doctor chuan Beverly Hills lama kala clinic ama pula nei dan tur chu angai tu puya chuba ka hlim taka an khosak dun thei dan tur te ha soipui bok chu doctor sual zet chuan sanga taksa atang chuan tur chu hala chuaka bura chuan thunin chu tur in tu chu reilo te a lungphu cholin a thimai don ti a soi ti chuan an pani chuan clean chu tha a asum don na chu hral an ril ruk ta a ti chuan Scotland chuan tur chu jana hena chuan a pe a clean ta in tura tel turin a hril a in nge ni ti chu chian zui turin a hril bok ti chuan man mo tak chuan jana chu in lampan chuna ron tlan ta a in a thlen vele chuan a bek te chu a han en zung zunga a bek ati ruana lama chuan botol chu titlapalin tur chu tlema zonga lik tlat mai chumi hnu chuan tur chu bom pakhata chuan a thuk ru le a bom chunga chuan tur chu tluin a lik ani ti kan hmu thei Green tan ha thok ho po aron thleng ta a anupui jana chuan ai tur lo siam ani ti aron hmu thuaya anupui hnena chuan ron kalin reilo te chu na a tho le tur thu a soi
in chunga chuan reilo te chu hna han thok le a khol ri le an ha thok ri chu Joanna chuan aning hle ti kan hmu thei an ha thok ri chu ning hle ma se Joanna chuan a thil ti tur chu ha thei ngil lova a tur da that na bom chu a mel wang mai ti chuan bom lam chu aron pana ha tur bom chu ala chuak ta tur chu clean ta in tur zuwa chuan tel aril ruka reilo te a clean chu ron lang thutin no pakhata chuan aron thlia no pahnih chu table lama chuan a keng pheita Joanna chuan thu chungin clean ta thil elai chu halo en wanga zu chu no hnia thlit ania wang chuan a khoi zawng nge tur tel na kha a hresang si lova in suala hlau ve kher mai clean chuan wen chu han keng kangin anu pui hne na chuan in ve tur chuan a han ngen zui le ngala van duai thla takin clean chuan tur omna chu a in fu ta hlawa reilo te a om dan chu haron danglam tanghal mai renga lung phu cholin tal buita a pasal chu chuat lai chuan na turin a let renga Joanna hena chuan tran pui turin angen ruai bok ma se anu pui chuan a tran pui du hau lawa thi thuai tur chuan a lo tur jok ani chumi hnuwa chuan Joanna chuan Dr. Scotland chu hawa bia thileng kim ati felvek to thuwa varil reivak lawa chuan Sheriff Sam le Dr. Scotland te chuan chulai hmun chu an ron thleng ta Sam chuan hreom ati hle maya chuti te thuta a thian pain heart attack ane chu a ring lovin oi harpo ati kher mai chuti mek lai chuan tur bom kha chut lai chuan a let reng maya Sam chuan arap teu thin hle le ngal Sheriff chuan ruang zir chiang tu te chu ruang chu zir chiang hle tur chu na hrila ma se Dr. Scotland chuan chutianga ti angai lo tur thu lo soi ve thung ruang da na refrigeration room chu haron langa ruang chu a che ani ti alang atu zinga lo ni chuan ruang boi pui tu te chuan clean ta taksa chu haron la chuaka a ruang chu vui tur chuan an buat sai don ani chuti mek lai chuan Dr. Scotland chuan funeral home chu haron bia Joanna chuan a pasal clean chu vui wat adu thu aron hril clean ta taksa chu zai hon le thil danga han boi pui lova phum mai chu adu thu aron soya chuti mek lai chuan ruang boi pui tu te chuan clean ta taksa chu zai hon an lo tum ve mek bok ma se ruang boi pui ho tu pa ber chuan ruang chu a ol sam theyang bera phum an du thu aron hrila clean ta taksa chu an zai ta lo ani ti chuan kuanga po aman thlom ber chi chu an thlanga vui tur chuan an peita a vui na hun an man lai chuan ui diuk khan Joanna in kuanga pan lai te chuan alo bau chara a pi chu a ring lo hle ti alang Joanna la chuan lungai tak niom hian a han trap der vel le ngala chumin hnu loka chuan zan khat chu Joanna chu bat tapa chuan a mua Scotland nen chuan in chai harin zute an in dun vel hlotling taka clean an tha the wang chuan an hlim dun kher mai chumi zan chuan khopuyari dura trekatla eng zoi bok diuk chuan an in lam chu haron bau tur renga apu zong vel ruai ani chu u bau ri chu Joanna chuan aning hle maya ti chuan diuk chu ka hlum tum chuan silai chu hala chuak ta ti chuan ro su hnuai chuan ron chuakin silai chu haron lek chuaka an ui da na kongkhar chu haron kap hong ropa chu vele diuk chu ron tlan chuakin ani chuan ka hlum atuma aka fulo hlau mai man mo takin diuk chu ram hnuai lam pan chu na tlan chuak ta diuk chuan thlan mual chu haron pan ngala apu thlan chunga chuan ron kalin thlan chira chuan a thu ve taran mai ma se mak tak mai in clean chu halola thimi alowa kuang chu chuan ran har chuak ta tlat mai tur na tho chuan anun na chu alo la lo hlau maya ro tui far chuan a mai chu haron far huwa kuang chunga omani ti a in hriat chu tal chu ngai chu haril rukta kuang chu ha chum bura a hnek bok vane thla takin kuang chu ha man tlom chi ania a thinga chelhawa ati che thei ta ni chu baga an lo phum thuk lo bok nen vane thla takin a in hai chuak thei ta hlau maya
ti chuan zoi muang chuan kuang atang chuan aron vak chuak thei ta ni a ui chuan lom tak chuan alo dong song thuaya ti chuan an panhi chuan zoi muang in anin lam chu han panta an kong khar bula chuan aron bok ropa kalvel chu ala har sat tak zet kongka chu an lo kalawang chuan luna tur chu ha dap vel ruaya tukvera tang chuan in chulam chu han enin vanei thla takin anupuin Scotland alo fop lai chu hawa muta ti chuan thilom zieng kim chu ha hre thiam ta veka Scotland a chu hun chu a ngak tangat ngat mai ani chu min hu chuan tukver dar halang chu ti chia in hnuai lama chuan a lut ta in hnuai tang chuan in chunga chuan chho aril ruk le a mai ro chu a taksa chu ala chaklo em awang chuan a chho hlei theilo ti chuan in hnuai lama chuan zan khua omri chu haril ruk ta zoka atuk zinga chuan jana chuan clean ta loyar chu haron hmuwa chupa chuan clean ta dop kumen poimo tak tak tele athil nei te chu anupui hnena chuan a hril clean ta poisa nei za zong zong te chu ha hril ta veka ti chuan jana chuan loyar hnena chuan an company chu dollar makta dui khat le chan ve a hral adu thu chu a hril ta chu baka poisa chu dat kar somli pariat chunga mu adu thu a hril boka chuti mek lai chuan in hnuai lama chuan clean chu haron har chuaka in chung lama chho chu haril ruk le ta man mo takin chauka chuna kala tuye in ngal bor bor mai fridge chu a hong thuaya a chunga e turom angang chu ril trap tak chuna e ta bor bor bok chutia thila lo e lai mek chuan anupui chu aron ho mek ani ti a hria ti chuan man mo tak chuan in hnuai lama chuan a chukthla a tuna ero silaya keng to thung a man mo ema wang chuan silai mu te chu a thlau pheng phung maya zoi mu chuan char tur chuan a zu chuk le ta ni silai mu chu ha thuna anupui chu ka hlum nge tum chuti lai mek chuan doorbell chu ron ri in sheriff chu haron lang hlola an invel chu ron check le atumani sheriff chuan an in a en kol dan vela chuan clean ta chu haron fak luama chu baka jana chu hne min eng mo haron soipui luam bok jana po chuan clean ta chu a om ta lo wang chuan chu in chu ruak ta huaya a hriat thu le chulai hmuna chuan om po adu to lo thu a lo soya chu min hnu chuan sheriff le jana chuan an sum don na hral chungchang chu an soi dun Sam chu a chu don lai tak chuan Scotland chu haron thleng vele chia Jona chu ron kan le atumani in chung lama chuan Scotland chu ron lutin clean chuan alo en renga ma se silai chu mukhat chau alo nei si an pahnia ka hlum lo lo chu adu ani ti chuan han mo tak chuan in hnuai lama chu na chuk le ta chuti mek lai chuan Jona chu sheriff in zona te alo zo wang chuan a hlau thong thar le ya chu wang chuan man mo taka chulai hun chu san chu adu ma se Scotland chuan zan ni khat tal la nga le ri tur chuan ti thunga atuka an sum don na hral na poisa an mu huna chulai hun chu chu san an tum ti asoi an pani chuan ti in a ma Jona rai thu te chu an soi duna clean ta fa chu Jona chuan pa in ma se nau te chu han ti tla dai mai hi alo ni chuan thu soi chu clean chuan alo hreve reng maya haril ro chu anatak zet ti chuan a silai mu chu ala chuaka chu tia ka hlum ringot chu an tan chuan anuam lu tukani ti na ngai tua chu mi zana chuan Jana mu thil hlan chuan clean chuan bak che chu pindana tang chuan ala chuaka a mul te chu in met fai zung zung in a kut liam tur te chu a en kol zui boka ti chuan a liam te chu ha tuam tha zung zung bok atuk zinga chuan tu emo chu briefcase a poisa ron khai na ron luta ti chuan clean ta sum dona chu haron lei sak ta mia mai ani Jana chuan poisa zong zong chu ha dong ta veka tuna chuan a hausa ta tak zet mai le reivak lawa chuan sum dong mi te chuan an chu san ta chutian chu hnuwa chuan poisa tam taka nei wang le Scotland ne na hlim taka an khosak dona wang chuan Jana chu a hlim kher mai chuti mek lai chuan thlan mo lama chuan sheriff chu aron kala clean ta thlan chu aron en thlan chu lai ani ti le ruang chu om to lo ani ti chu aron hmuwa ma se tu ti nge ti chu han ngai tu chuak thei lo ani ti chuan hna thok tu te hna chuan kuang chu a ina thon turin a hrila tu hna ma la soi ri lo turin hna thok tu te chu angen boka thuru kania zep lat turin a hril
in lama ve thung chuan Joanna chuan hlim takin poisa chu alo chira dollar makta duai khat set chu atam bokin a hlim om ve em bokani ma se an bathroom a han lu chuan bathroom a chuan leitam taka omani ti a hmuwa chuat tela chu ha balem em mai boxi ti chuan man mo takin Scotland chu hawa bia ma se ni ero chu na lo chang lo Scotland hena chuan voicemail a hnut chia anina chuan tu emo an om ti awa hril Joanna po aril ruwa buai tamap mai Joanna chuan silai chu la karil ru ka ma se diuk chuan ani chu aron dang diuk chuan Joanna chu about tuar tura Joanna po anung lama atol dor mai ti chuan man mo takin silai chu ala ui chu ka hluma tum le ta chutia ui ka tum lai tak chuan tu emo chu ron zuang chuak thutin Joanna po a phu dora in hnuai lama chuan alum thlata top top mai le ti chuan clean chuan Joanna chu in hnuai chuan a kal khum ta a chuan a tur om zong zong te chu akil thavek bok le lama ve thung chuan Scotland chuan sanga chu haron ena ti chuan sanga atang chuan tur chu ala chuak le ta a message chu a han check dona ma se a in lo tu pa chuan ani chu no chu aron tum thu chu a hrele ta chu tia no chu atum chan po tharuk don lai chu anin lo man chu halo peto lo hi lo ni ti chuan Scotland chuan clean ta in chu haron thleng ta a ti chuan sirin sa tur da chu aron la chuak bok in chu aron lu chuan Joanna chu aron kowa man mo takin apin dana chuan a lut ta chu vele briefcase a poisa tam tak lo chu mu chuti mek lai chuan Joanna chu aron har to a Scotland in a minga a ko tur ri chu a hria a ma a ma ron ti phudor tu kha Scotland nge chu ni na ring ta ti chuan in hnuai lama chuan Joanna chu a biru le ta chu mi hnuwa chuan Scotland chu thir tiang chuan alua chuan a ron vot ta top maya Scotland po chuan a tur injection ken po chu a thlau ve ta ni Joanna chuan Scotland in tur a kengani ti chu a hremi alova ti chuan briefcase chu lain in chunglama chuan a chho le ta ni ma se clean chu ron lang hlolin kongkhar chu haron khara chumi hnuwa chuan clean chuan thingtam tak chu ina chuan ron la lutin an in chu aron chei thata chuti mek lai chuan Scotland po aron har chu ve ta Joanna chuan a vuak thu ka wang chuan ngai dama dil ruaya lan hena chuan tu emo chu ina chuan a omani ti a hril chu ba ka in hnuai chuan a kal khung thlat ani ti a hril boka Scotland chuan kongkhar chu ka chiat ngei tumin a beita ma se silai chuan mu reng alo nei lova a zen long chau chu halo ni reng mai si ti chuan tuk verte chu ti chiat an tuma chuti mek lai chuan diuk chuan pon lama tang chuan alo bau ve reng bok si pona po chuan an chuak ngam talo ani chuti mek lai chuan clean chuan an in chu cheidang lama lo tum meka bangte chu zai chia in an nu pathalak te po chu hati chevek bok atu zinga chuan Joanna chu haron hara Scotland chuan chu ina chuan darkar riat zet an tang to ani ti lo hril Scotland chuan chu ina khosa an ma ni ti boi tu chu sheriff Sam ngai chu ani a ring ta sheriff chuan an lakatang chuan poisa tlema zong adu ve ni na ngai ani sheriff in chu tianga an chunga thila ti wang chuan Scotland chuan sheriff chu tha achak le maya alaka phubalak chu achak kher mai chuti mek lai chuan rar hnuaya tur injection na lo le reng mai chu Joanna chuan a hmuwa chu tur chu Scotland chuan ron kengin ani chu ron injection a tumani ti chu a hre chuak ta chu vele Joanna chuan syringe chu a thuk ruwa ti chuan Scotland hena chuan min hmangai tak zet ani chuan poisa zong zong kha hal vek ro ti na hril ma se poisa te chu Scotland chuan hala du hau lova na chuan injection chung chang chu soi chuakin a in hnial ta Scotland chuan an pahnia hlim taka khosak dun chu a theilo tur thu chu ha soi chuak ta chu vele Joanna chuan Scotland chuan a bumari ti chu hre chuakin thinrim takin Scotland chu tur hmang chuan injection ngai chu hatum ta apan pheya be pheya ma se Scotland po aloin dang Scotland chuan Joanna chu a bo beta chutia Scotland an Joanna injection atum lai tak chuan basement kongkhar chu haroin hong ta thut mai
an pahnih chuan injection lam chu han ril ruk talova in chung lam pan chuan a ron chho tun ta in chunga an ron chho chuan an in chung lam chu siam dang lam vek ani ti chuan ron hmua khoya ama chuan a tur om lo chuan thing chuan alo in hung kual vek rengot mai ani chuan a tur chu han dap ruaya ma se chuta po chuan an latang ta tho mai chutia chuan a tur an zon lai chuan thil mak takan hmu chuak ta lelama ve thung chuan sheriff Sam chuan a thian pa thina chungchang chu halo ngai tu char chara ti chuan mu theilo a tho chuakin kuang chu hawa en le tangata tuema chuan kuang chu an ti chenge yani kuang chu a han hnek chin vela a hnek tlang ta pop pop mai le chuti mek lai chuan clean ta ina chuan Joanna le Cortland te chu an thil tia wang chuan aloin nial ve meka chutian loin nial lai tak chuan a in kara chuan bang chu ron kal thutin an pahnih chuan a then sang ta Cortland chuan a om na pia to pa chuan tukver in honga wa mu hlau maya ma se Cortland chuan tuemo lo om chu wa mu Sam chu ani nge ya ringa a poisa khai mang chuan ani chu tham maril ruk ta ni ma se relo te a clean chu aron in lan ta chu thila mu vele chuan Cortland chuan makti in a briefcase chu a thlau ta hlol mai lea chuan a tlu hnoka a tur mang chuan ama le ama chu a injection ta relo te a Joanna po chu bom chep zeta chuan lu ania ti chuan mun chep zeta chuan a bok wak lu ta ma se re wak lowa chuan a top chu awa thlenga re wak lowa chuan a ke bul loka chuan aron khar nan le ta mia mai le clean chuan anu pui hnena chuan a in mel hriat tir ta an follow piang mai tur a ti tlak chungchang te chu anu pui hnena chuan a soi pui bok anu pui hnena chuan a naute ti tlak chu mi pange hmeichhia tina zota anu pui bula chuan Cortland a ruang chu da lutin poisa te po a da bok tuna chuan anu pui omna chu kuang lian tak mai ani taringota pon lama chuan perekina kil hnan vek bok ani chumi hnuwa chuan a in le che vela chuan tuial the chu halei kual chiama mun tin mai chu alei hu vek bok a in chu a hal ta hluah maya atang hnuwa chuan bom lian tak chu phurin a uipo chu a hruai the ngil hau lo mai revak lowa chuan Sam chuan chulai mun chu haron thlenga kang mei po an thel mit theita in chu an han dap ngiala ma se ruang pakhat ma hmu tur lo om lo ti chuan Sam chuan thlan mual chu haron pan le ta green ta thlan bula chuan tuemo lo ding chu awa mu ti chuan chu pa nen chuan a in bia chu pa chu tu dang ni loin a thian pa knit nge chu ani ti a hria Sam chuan green hnena chuan ala hriat ngai lo thu chu ha hrila chung lai vela chuan mu non adu lo thu a hril bok green po chuan thilom zia chu ha hre thiama ti chuan atraka chuan lutin chulai mun chu chu santa a sheriff chuan man na tum lo ani green chuan anu pui Joanna chu anung chungin a phuma abula chuan Cortland a ruang chu da in poisa tam tak chu a vur boka kuang chunga chuan Joanna chuan tran pui tu zongin a auta ruai mai le ti chuan movie chu alo top ta ni clear tu te a top thlengai lo thlir zo wangin kalo me lo damula lo hrisel ula film dang nen in hmu le kan tum do nia